chỉ bay lại vác ule thu thar anh em một ngày nằm tắc tắc bên vạt thắc tắc tắc lâu lại tất trộm mà nha ông mai rồi chú khom khó cắn xoáy về lâu à ở chỗ này là cái này chuồn lấy cái là awareness lắm bằng bên từ vạt thầy do cắn xoáy nga mi case cái lai hi anh ngày tu đến ngày tua thu thar anh em một chú update chú ông mang cho nên là tập bộ trên chân chân bùa tập bộ càng khá là chia đi là tộc mấy nha pastor pokha paisa bau chungcha khana rin hel oma abau lo ni mai theya kan thre lawa pastor an ni wangin to tan soi theilau ti na ani lawa den vi te khan ruk lo na chance kha asang ve le bok ne theya eng mo han chuya han soi khan aturu mel em magic thiam deuh ni tapo ngai mel ani khat tianga thil han ru ram tur kha chon ti ta eng mo kha ngai tu an a chon a oma mà rồi chú thấy hi cắn lâu rál xiết ăn lẹ anh em mọi ngót thì lâu này lâu về thầy bốc à chú vàng em cái làm cái chú con soi về tọa là vàng cái này chuan con soi tụi chú bạn đi tị tụi rất lâu in luôn linh chín VD pin hi apoi em à chú làm chú còn thu đó nè tuần video ở hi chuan có thân cái ta VD pin thấy chú ăn phải là em à anh zai dam boka tin zai dam om po an ni a member in lak dan tur tang hian mi fel le mi pa ngai tak om khom na tur ani a chuti line mi pam ham te le mi ni kholo tak te pon lo om ve thina chong cho poi em a then ka chon zuan chek do na zuzor te na in ram siamen a kar khata emo thak khata emo chu tiang zat chu in pe in ti in thamin kan zan zu chak khun tur te khan lo report thina VDP member gì ngay khan zuzor này nè chút tiếng ngắt thì chuyển tới bộ chỗ soi tổ thì anh ôm lẹ thì nè apoi em anh này mi pam ham te corruption là các film lâu te mình chuyện này ngay món này tổ te kha VDP member là hiện tại lâu tổ rồi này chúng ta chú cần em nga airfield khoa VDP te hi anh buổi thạc về này mấy là chân chú he case cần phải vạch đó lên vạch cho nên là khăn là sẽ lâu chuồn leng vak official YouTube channel khan wangai thau la kan ngai thak deuh vek to karina wangin ka play lawanga hei gin zapau samte hi he pa hi an kuta bau ralani melani ani po hi alanda na hian he gin zapau hian phunchonga zuli taranga la a chu zualak chu sesonga chho puya urlok zana thiamte ne na han luhan ti hei ve chaka urlok zan nuam taka man an tuma chumi ta na zulak chu kong laka airfield ve VDP haw no ti dingin an mana an eto thiam te ne na in mai tur ne hai urlok zan ta ni box se ti an dil pui po in an chhuwa du lova te chuan an soi sat viau anga ama hian tur zo lovin an ko to tangin atlan chuak ani arin oma ti chuan an hrepa lenki khama tlan ti ama se a ruang chu pu ka lo om dei box si an ti an zon mu chuan na hliam kha khama tlai na hliam tur lo na wak ala thi chi ala wanga kha pu ka po awak lo te po chu ni ve thei tho ama ra chu mak ve le ta ze la chu apuma te khan chem te vi na nu mani om tak kha a om ti te an le a ku dam thla ke kan ti lawa an vi te po kan ti lawa ma ro thil ni thai ni a tin lâu vịt lâu bọn sẽ cho tiếng mi soi sao tủ chuột tủ tinh nghiền thì anh thôn này anh nghe anh này thì khác này thì rõ nó thì ta cho thì chọn hết tại hiến hiện ra chiang tu thu gia cái này agin za bao hi mình ngồi chọi lẹ mi bôi soi lão ta cái này anh thì cho nên mi hemi hi kum sang ni chong pakwa boral kha ni an rai thaya VDP kin nen in rin lo wangin an ngoi ta mai ni in ka ria ti hi thil chin chang ra chiang thu ziak hian hei po hi tu ta nge an khuwa mi po ni lova mi orlok zan mang tu zu pai kha lo mana te chuan thil poi thleng ta airfield VDP te bok an ni an hetianga che thin ching ve rim rima an huang lo hi dai an lo chet hi
ngầu chân nó về mà thằng nị hiền là lằng à bôi khóc mà á su vàng chọn VDP hiền anh tị tuần sẽ cho chuột khóc mấy tị soi trả anh cái gì ở anh soi đồ na anh em một cái soi ngó kan beng te var pha tura nga ila thaga ti chon he ta hian VDP ti chu kan huta a VDP ti chu kan hu ve tan thola alam pum chu Village Defence Party ti ani a Mizoram Police Act noya din ani a he VDP a hi dan anga din chu ani ve ti na ni phota te chon District Superintendent of Police khan a organize sanga antia chung mi tur chu han du uluk viau ta he ta hian responsible person for its village for the purpose of carrying out preventive patrolling and promoting crime reduction measures and generally assisting the police in their functioning police na tho puya khotla nga khan crime allowed le ma thil sual ti na le eng mo dan bo chiat na kha alo tlem na tura khot tlang villa wa kwala police na tho pui turan ni a ti chuan mi za kai te member apon la tur ni ti ani a ti chuan an party hemi VDP a hian at dana chuan apanga ya chuan member som panga ai tam lo ani tur ni a ti ani a ti chuan an khwale na an mamo tamdana zeren ai tampo thai thawani te NGA ka chon composition of the party shall diversity of local population including adequate gender representation hey apoi mo me chia po an ma ni population le an mamo dana zera in khai rol thai ang berin me chia pon telanga tin enge khachunga chon ham che khat chon om lo wanga tin hai tle ma mi zo na chak no kon han tiang chi te po an omang mi chi rang rang an omanga khang hau khai ruala enge mo tur tele me chia te pon len ve na tur khan ho he dan hen zau takin a honga nem ban in lak dana rim po hian mi kha huap kim sela du sak big le big kan nei lo na tur ril ron pu ni ren ama dan siam tu te hen chan chu an mamu anga katianga tul dan anga diversity kha om turani ti ne membara po khana population a zira diversity of population a zira member la kha inject ta ni chu wangin antina mi pa hlir ve kho khata po veng sang sang ma veng khatami hlir ni ta sela veng dang khan du sak lo viau theya an veng an vul viau thai chu wang chon ain khai rol thei ang berin member kha an lat khom tur ani ti ani chu wang chuan an member lak dan phung sim a po hian an du uloka mi pa ngai tak veng kho khata veng sang sang ma veng tina po mi za khai an kho chung poina an za an veng chung poina an za hawa kha an la khom tur ani a chung tiang chu member ani tur ani ti ani a the chuan members of Village Defence Party hian ai ta pan du urluk le khop ma tra he an huai lam atang he anila political party le khatiang be bo ma in mang te emo corruption la ka fihlim lo te thil ti da dan tur le engemo che dan phung ni lova lo che amol phona lo nei to ang chi te nung chang thalem lo tak ang chi te kha an du lawa khatiang mihring kha VDP a khan tel turin an du lawa ni character a po mi tha mi pa ngai an nei tur ani ti ani a an du luk viawa mi kut ram lu tuk te mi thin chelu tuk te parlos ma em ang chi te tel na chi ni lo reng chu tiang chu kan she om si a ma sela membaron organize ka tianga engem tu latber tu kha kan khomi te ni lem lo he ta SP te ma police vel ho kha an lo ni dai chuan khotlang ruai tu te nan suggest piang kha lo nem nge mai om tak chu ani ve boka chu wang member la kong a po hian tle ma an khotlang ruai tu te ni kher lo khotlang mi ta po zo ma sak deuh ta po chu a fin thlak om mange
chỉ cả ngày tuần nó mà chuan member hi cùng tin in cùng thum dana in than that tur ni a cùng thum dana te chuan cùng tin in member hun thuma thana hun khat kha pai than zia tur ni thar lak zia tur ni boka tiang te chuan ka lem ka shalova chuan member kum samruk chin chunglam kha chu a tan thei lawa ni he member a hian ti kan hu a te chuan removal member tanga in ban thei na dan he an laka complain omani chuan section 50 na sai angin eng huna po an member ni na tanghan ban mai thai ni a chuan an laka complain a lut ni chuan he ti hian superintendent of police khan atul angin action la anga atul chuan a ban anga medang rot na yang ti kha ani a chuan ni tinin duty in lo chhuak nei thaya ni tin lo pon ni thaya an duty na chungchang ta hian section 54 a hian Police District Superintendent of Police will make arrangements for necessary training of members of its village defense party. Training te pon penga tin an mamo man ro le enge mo kha atul angin a chung te po chung ngai to sanga thuam te pon thuam mang ti ani a maro chu thil in ziak chiang ta chu section 49 na khan chiang da in ziak ka chu police na tho poi turon ni a khotla nga crime te alo tlema khotla ra muan na alo oma thil sol ti te lo pun lawa vak kwala khotlang veng him tu ma an pol din an pol hing ang tang hen khotlang veng hima muan na thlen tu turan ni a chu an thlen dan to chu police na tho poi tur te ni wangin dan angin an kal tur ni ti na ni a abba kha eng mai ziak lo rang ranga mi lo to palo vatur te mi kut thak tur te mi lo mana ka tiang a lo ti ve tur ma enge mo khan eng thil ti thai na le thu nei na man nei lawa heta po hian an ziak lo rim shima ten an ni hi voluntary thok an ni a le nga la chu wang chuan enge mo dan nuaya ziak an ni ve wang hian police na tho pui turin kha chunga voluntary in pola om ro seti kha ani maya am zia chuan chu tiang an ni wang chuan sarkar na thoke mo in ti a ban theilawa sarkar hum him tur man du dam da na che theile force mi ang maya an khosakwal vel tur mo in ti lo tur chu tiang chu VDP din na dan heta hian pakhat ma mu tur om lawa polisian training an penga an ti tur om tok le kha an hril mai dona an ti tur om tok an hril dan tur chitil dang vak omin ka ring lawa arrest chungchang kha BNS kan hu a es thil sual ti na poi tham lo thlen thil sual ti na poi thama te proclaim offender an ti ang chi te la kai ma ni min mu nge ya mi in crime ti khan civilian po in kan man thaya te chuan kan man kha darka ruk chhungin police ne na kan hlan tur ni ti ni ta mi arrest chungchang a chon chu bak chu an hril ka ring lo reng renga bak dan om miao lawa chu BNSS a kan mu kha ni a CRPC ti ni thina ka chu wangin kha bak kha ti dan om la owangin police po in chu mi dan kala cha tur chuan an ti lawang ti hi arin om reng a bak om miao lo wangin chu wang chuan an ni po hian mi kha thil ti sual arin helte rui lo ti ta khotlang a boina siam le eng ma po ni anga an kuta mi na la hlan po ni ang chung mi ta po chu police kuta an ma ni khana a police kuta thlan khara ngai lawa ho le la chim to ro o ti an chua ai mo ani lem lawa ko ro rel sak a phu tok shrem na mu ti ran du ni si chuan police kuta hlan ngai ngai tur ni chu wangin eng thune na ma nei lo khan khatianga chel khotlaya custody ang renga lo kol kha an ti tur lawa thune na an nei lawa ani na taka chon unlawful detention po ani theya tin chu lo po chu tianga in ngai sak ve ringot hi dana vek hian in khin theina ni ti te hi ria ta thakop maya chu te chu ria ila VDP te po an phim khurngai
na tho hi a tharo tuk kho tam taka chuan i tlom ngai le ma ni du thu a hlo po nei lova in pen ni wangin an fak em ama ro chu ti lo tur ti hin chinga ma ni huang pel thaka kal ching dai an oma chu wang chu an dai sual fo reng ani apoi em a enge kan ti thei chin ti kha hria ta tha chu hei police sp te hian training a te enga mo chon an hrile mai mang a chiang reng chu wangin ne tianga la cha thin te chu awan reng chungin thil hi an ti sual lui ve rim ti hi a chiang viawin ka hria a VDP din vena lem police ne na in be pop ngai mi lo hi an ompok ring lo hi tiang ani chon chu wang chuan an ti lo tur hi an ti ve ran pa rim ti kha a chiang ta a te chuan in soi sak te hi thil thalo ni a in soi sak rim po chu a thalo wa dan anga kan ti zel dor le chuan khe salak thei vek kha alani ta zela VDP khan eng dan wa ka tiang ti theina te thu nei na te kha an nei big lawa eng dan ma in chu tiang thu nei na po chu a pe bok lawa kan soya kan en tak nge la enga ma ni in ram siam la kha chu tiang chun chu thei tiang chi the a om chuang lo nga ma ne o ka te google la hian aninga dan zela report an the lu tur ni tiang eng mo kha an jiak na chu khata police ek bera khan eng man zia lo wang oi chi ni ngem po ko sha lo wa eng po ni sa police ek atanga chiang ta kha chu police na tho tan pui tur la khotla nga crime rate ta lo tle ma thil sol ti na te lo om tam lo na tura kho chung venga kalkual duty tur an ni ti kha an ni a chu zong chu an ni a chu wang chuan mi arrest te thu zo fi ang chia chuan BNSS dan kalen an cha thei lo rim ti hi a chiang a police point chu chuan an zui tur an follow tur ani ve ran pa rim boka kha ta ila ti chuan BNS a hian IPC thak na kha BNS section 120 a hian chiang takin kan hoi in ti nat nang chi hi atam maya in ti na dan man ro lo om tak manga hliam in tur tir in ti nat te nan ruwa kher lo po at kut in thak a in ngai saka in soi sak vak ang chi ten grievous heart an ti big kher pa hi chu ram tui lei lo in chho thaina la nun na ta na hlo om thai kap ang chi ten an mit kho mu na in ti del sak te beng reshi na in ti chiat sak te ru in ti tle sak te ru chuk to in zam na in ti pel sak te mi pat na in ti bo saka chi thla thei lo tur an in siam tra eng o mel mai vela sar le mel tilang moi lo kum kho thai tur han in nu che sakang chi ta kha tam tak kha grievous heart an ti a chungram tui lei lo in siam thaina ang chi chu shrem na po na thek thok kho mai kum som thanga tan thaya tin chu tiang ni kher lo in in ngai sakna le in taksa li in liama in ti nat na grievous heart ni lo po kha section 120 a hin kan hotel ta a ti chuan mi tu po in an nei thil te information te ru la thil ti suala pu te kha an in puan thaina tur le chung property te an nei le thaina tur an do pa an soi sa an ngai sa dan taksa anam top tir ani chuan he dana hian one section za som ni na noya hian shrem then ni ti ha kan huta in vuak hlum chu tual tha khe sakal thaya aba ara chu in liam le in soi sak ringot po kha in khin na thamani ti la hi sa ta ila chu wangin VDP min vawak min soi sa liam min hat chi kan om dan phung pa ngai anga om thei lo min siam ani chuan antina hi en lok tai la perek nge thil siam at thil siam kil lu na hi ang ne akwa hi helai en mo nga kop phet mai helai chuan ni som pang chung liam tuara taksa na taka liam tuara chet dam lawa ama nun phung pa ngai ang om thei lawa ni som pang chu liam tor zui po khan grievous hat ang chi chiar kha ani heng po hi
การหิchung chung là đâm mấy rồi nằm lâu này tao rủ tên lâu là khen lụt rủ tên lâu là khen lụt tên này phải chọn chú vào cái việc tắc sa tắc cái này em bỏ cả sẽ là vào bữa ta post cả anh này anh này tụ ra ngay tại là lâu này lâu bỏ này sẽ là in xem thấy anh này thì lại cái sẽ tại là xem nó bỏ nó là vía và thì chuan hay lại cái tiếng grievous hat này kéo là vào in thì nát anh lâu bỏ hay anh tiếng này hiện tiếng bảo ôm thu làm ai chọn police officer chuan zet chu ngai sa chan chu I thil sola ti ngei ti kha in puan tir turin ngai sa ani police officer entirna da pe he thila hian police officer hi offender ani hate thil ti swal tu chu ani he section na soi ang dan po che na thil hi ati ani ti ani zon ta po he na thil da kha aum na soi turin a vo beta ngai sa ti chuan police officer hi anwai zo kam ya po hian thil ti swal tu chu ani he section na soi ang hian thil ti swal ani ti a shem na hi kum sari thlenga po sei thei ani le choi tir thei ani bok ti emo apan ni a shem na pe kop thei ani ti kha ni anep lo viau mai ani ti kha ria ila chu wangin kan ti lo tur kan ti hian kan huang lo te kan dai hian apoi theya mi hian min king lawa kan huang tau mai mai ni ani na taka chuan chu wangin in khin te hi orila ko ta lu rap rap te war ila chuan mi vuak vak le ngai sak wang ringat po hian tu te mo hi chuan an mu tur le an phu tok hrem na te hi an pe an hu ve mai tur hi ni ma ro chu mi zo chu kan fele mai mi ku thon ta hi kan ba le ringot thin vdp ku thon ta kan ba le ringot thin na thil tha ne lem lo hian ka ria chu wangin tu nuwa chuan eng emaw hi dan te po hi hreta ila a tha ang ti kha kanin ko mu du hin nat taka in hliam ni kher lo kha ani nat taka in hliam anun na ta na phlo thei te mo kan soi zo che mit khom hu in na in mit khom mu the na in ti che sak beng ri thei na ti che sak ang chi eng emaw kha bns noi hian bns dan noi hian shem thei ani ti kha hreta ila the international human rights ti te hian tiang in ngai sak na ha in phoi sak ro in ti tlia sak karana in so eng mo tu in nim vak ta heng torture an ti in human treatment an ti ang chi te hi crime against humanity an ti top mai ni chu wan mi hring ni phung pe la in ngai saka in rap thak top kho ka ngai ani enga mo kha tiang in ngai sak na ka chu wang chuan an nep lo hrim ani he khowal phum puya dana po chu tiang ro rel sakte po chu an zau to kang za lo zong zau ve ta ula kan india dana hrim po hian tiang in ngai saka tu emo kha ruwa pu lo ni na in puan theina tu rin ngai sa ai entirna pakhat na hian ti chuan chu ngai sa tu pa chu police officer po ni se 120 section ang hian thil ti sual ani ti khan ta chu wangin in ngai sak ringot bo kha thil ti sual dan bo chian ni theina police officer me po ni chuan vdp pe chu ni le zual don ti ta ka hre ta tha kha ma chu wangin vdp kut ta kha tor du lo a tha ma ro chu min tam ne chu na boi thak ve bok eng po ni se thil ta sang mai ama nge kes an chen hin chau je lang ka salawa kan soi pe lo hun kha to phun an yang ten ti eng ngai thu thar amak viau ma ya apoi kan te nga zo la rang tang te chu la on viau ma eng po ni se heng te hi rata ila ko ta in khin te hi war ri la tha ani lo chon mi hi an huang tau don vdp khotla nga eng vak nei big lo kha member china kan huang khan member turan du uluk em lai eng vak nei big lo kut ram em corruption a po fi hlim lo nung chang moi em chuang lo en tom tlak lo paza kai ni lo kha
mi za kai ni reng lo ta tel na tur ni lo reng khang ho an tela mi fa ta han dim lo ve ta em mai ta hi ani na ta ka chu tu nge ni eng thu nei na nge ni tu man ni lo eng man ni lo kai man ni civilian ai ang kan ni force mi ni lo sarkar na thok ni hek lo ti khre ta tha chu wang lo chiam tu ran ni lo eng ma ti then nei lo an ti thei chu police ku ta hlan khan ma chu kai ni pon kan ti thei reng kan report thaya kan arrest thaya kan arrest thai dan chu kan soi to kha chu wangin ti lo tu rin ti na sama ma a kho than khata chun apoi em a in luling tu ran om lo khatiang ti tu ring tu man ni lo wa eng man ni lo voluntary a khotlang a sual na apun lo na na khotlang veng hima police na tho pui tu ran ni ti hiang sia tangai ani lawa ma ni thu adu dan na ka thu ber kan khua nia kan du dan ni kan tiang ti ni om farana dan ta kan pal su thaya kan khua nia kan du dan ni kan tinga tu man soi then nei lo kan khua lom ti ril ru pu ni om farana mol lu tuk ma ngai puluk ta ka tianga ma ningam zong ta la ka chet tu ne lawa mi in min king du lawa thu boy an la du lawa kan la him mai ni tam tak chu wang chuan heng ta hi ria ila i ngai nep tur ni lo an ha tho ro pui te meu amara chu mi than khat thi chu za em tlak hian ni lem lo khop ma chu wangin eng po ni sela an ni ko ta hi chuan lu tin an kut ta hi tur du lo ila poi lo tlan sela poi na ka sela aman tur dik tak police chuan min man ma yang rol chuan an ni min khoya an kut thak ma tur kan ni lo rang te hi ria ila police point to tianga mi ko thaka ngai saturin dikna nei lawa ai entir na pa police officer a han ti da kher thei a tha om zia nei ti hi ta tha ti chuan kan tu tok to na nga an ni chan chen kha chu channel danga te le ai Facebook WhatsApp a nga ma mu tur ta ma kan soi la wanga ni chuan a dan lam pang zong han thli kan clear ve mai ni a ma ni huang lo an dai theya kha riat ve kar tur ni chu wangin an ko ta min an tor vak vaka ku thoran batan na te na atuar tolom turing heng hi ria ila in sil darang ting kain cha ni chu